clear tu te chi bai le ve ku le khovel top turang mai in China thil theng aum chho mek mun sang sanga lein hnuai tui ajik chuaka mei al mu tur om bok zo akin van alu khat boka kumsan hi somni panga kum top lam khan China chuan thil theng danglam tak mai auma hei hian kumsan hi somni paruka po thil thalo tak atheng don ti ati chiang niin mitam tak chuan an soi ani tun nai deuh khan tual chung mi ten sanghan dil an verna thil danglam tak an record footage cha excavatorin leichu alaya chuti hun chia chuan tui na satak mai aron phu chuaka hun rei tak chung lei hnoya tang to ang mai na omani excavator operator chuan a hlau hle engthil chi nge alai fu tak a the chiang big lo e video hi a viral hnuin video dang po Chinese social media a viral zui le ngal anan sandong sansi le hi beta tual chung mi ten lei hnuai tui chu hun rei tak chung tui om to lo na tanga lo chuak an report nual hlomani tui chun chu aro san to kum tam tak chung khoro to te po rin lo deuh mein tui akhat chho mek zela mun chen khata lei hnuai car park na garage te tui chu concrete chuata te aron chuak bok ani Shanghai longchol mun bula te concrete chuat khikara chang ten tui acho na sa hle boka ewang hian helai mun te po hi an khar pha hial bok ani mun tam taka lui engemaw zat khoro to te po tuna hian tui aluang le to bok atira chuan tlema zong aluang phota nimasela ni tamwak lo liam hnuwa tui chu atam chho zela aron chuak na sata hle ani mun chen khata luya changin tui phu chuak mu tur atam hlea tin chir diak dum bu mun le thlai mun atanga chuak te mu tur om tho bok ani tlanga tui khwa chu tol chung mi ten mong nei lo ang main an soi bok ni tin main tui chu atam tual tuala midam tak ati hlau thong bok heti hun lai tho hian nung cha te om dan danglam tak chuan ngai ven a hlo le hle bok video sang sang chuan savatam tak thok lai alantira abik takin chawak mihring te chen na hmuna anin lana inchunga te an phone khoma thingkung le rail station a te po chuna chuan chemang lovin an oma darkar engmoza chu tiang hian an oma zana ero thli le ruang main an thlok kwal na sachin hle thung tual chung mi chen khat te chuan chawak tam tak tho dan chu an lo chin chia ajangin chimchak atangin marthlang lama an thlok ti an hmuwa an pem kwal dan thin ang lo takin savatam tak thok hi mun khada chau an hmulova province rang sanga an hmu thu report om bok le atangin van dan po adanglam hle mun sang sanga mi puite chuan thil thleng wang tak mai chuan recorda then khat chuan sarzamin thla hualai chuan la fuwa a thenin ni pathum chhun enga chuan an la fu vele bok tin UFO pian hmang danglam tak tak nei te po lak fu an nei nual bok ani kangme wanga har satna le boina thleng taipo Hong Kong a aum le boka hemi chungchang hi video ma salama pon kan tar lang to ani tual chung mi mitam tak ten kangme khucha tak chunga luru nena inang tak mai me khuwa in siam chu an mu mitam mutu te chuan he mel in lar hi van doina thlen tu anga an ngaya thi na mitam tak chunga a thleng nge ni kha December ni somni pariat kumsan hi somni panga khan si chuan khopuya po thlain siam na hmuna chuan kang me a chok thu ringota eme al hian ni tam tak chunga wa chel mi mai chu thil thei anilo ruwa nasataka asur poin a chel mi theilo me hi atira chuan metar khat bel chawa sangania nin hi nuwa metar thum vel apel chowa a lian tul bok thatop ani meu poin kang me hi chel mi in ala theilo cheu ani e hi achan dik tak official tepon an puang zar lem lo bok thalak la video online platform sang a viral tak awang hian thu nei tu te chuan soi fian na an ti chuak ta a le hnuai tui chu ama a in atam tak awangin he tiang thil hi a thleng ta ni hin an soi ani
amaro chu mi puite eroin an pom hau lo thung man lai Chinese thu zia ka chuan thil reng dan pa ngai persan le hnuai tui thole khata kam thut le lo le thut chu thil thleng pa ngai angin an ziak lo shim ani man lai changa an ngai dana heti ang thil hi leichung rila energy tamlu tuk awanga thleng chin angin an tar lang ha ani thil che in dan pa ngai zom lova ale chunga acheta wangin tui chu om lop na hmun tura aron chuaka khopui ba ka mun sang taka te tui chu achuak na sa hle ni hin an report man lai thu ziak chuan leichung rilin achunga energy apai thei to lo nuwa tiang hian pon lama chuan aron chu tir thin ni hin an ziak ani cosmology tradition a chuan tui hi nunna bul in chan na ani tui hi amu mal to lo chuan thil thalo dan pa ngai person thil thleng aum ti na ani lui ro to te lo nung le ta hi thil thleng pa ngai ni ravin chungri lama thil dik lo thleng aum wang so ka hetianga om hi ani man lai thu ziak ancient text a chuan hei hi hui guang ti nan ziaka top na thlen tak ma apar vul le na tur nung ber ni hin an ziak historical record atanga lan danin Ming Dynasty top dona khan hetiang thil hi alo thleng to Beijing huam chung hunrei tak chung kho khengin ati boi to nuwa tui om le ta tun lai taka ngai tu na le thirna chang chuan hei hi thil in mil lo tak ani nima sela man lai mi te hria thiam dan chuan thil in buk tok lo wanga thleng ani hetiang ang sai sang te hi alan hnu pon Ming Dynasty hi atlu senghal mai lo kumtam tak chung aladai ani nima sela heng kum chung te hian thil thleng ero auma du thlan na siam konga an hlo chama disaster relief le military governance te tho ho na acheta vek ani official te chuan dynasty a an rin na an nga zong te po abo zo vek bok tuna thil thleng meka China hian lei hnuai changa thil mak lo thleng ringot hi an hulova wana thil thleng danglam tak te chu akha tokin an record deuh reng bok mitam takin heng thil te hi soi selin soi bo an tum thung wana thil thleng te chu warning ani bok manlaya thil thleng te kha tunlai nen inang chia chin a thleng kher lo ma se thil thlen dan atang heroin an zul viau thung tun nai deuh khan zol nei le sakhomi tam tak te chuan hrilok na an neya tuna thil thleng me ki ni lovin kumjang hi somni paruka thil in thla danglam tur chungchang an soi thung ani ole kha tun nai dewa China rama thil thleng danglam tak chungchang kan soi thei te chu niya emi ma po hian China hian thil thleng danglam tak hriat tur alo do tho boka amaro chu tun nai dewa tiang hian thil thleng dang hriat tur a le ta a hewang hian kumsan hi somni paruka thil thleng tur sang te chu thil thalo tak thleng tur anga ngai na lian tak an nei ta ni ole hemi chungchang hian enge ngai dani nei vele comment section lama mino hriat tir ve don nia tun tumatan chuan khati zong khani e